min ngai thatu te chibai vek ule ama sa in ka thon thu chiar te min lo ngai thlak chhun zom sak zel tur le min lo like saka min lo subscribe sak thep turin kan ngen masale chewani tun chuma chuan Arabian Nights episode somli pasari na kan ngai thla ang Arabian Nights letling tu PL lian dinga episode masa a khan senba da jin chanchin then ni na kan ngai thla a tun chuma chuan a then thum na kan ngai thla anga chuta chuan senba da jin voi ruk na le voi sari na chanchin te kan ngai thla don ani senba da jin voi ruk na ka chian te le unaw te u ka jin voi ngan atanga ka lo kir le chuan enge mo chen chulung oi tak le hlim takin ka oma ka jin na lama ka tor te chu theihilin ka hlok na te chu ka chiara then rual te ka khom thina chutia ka omlai chuan ni khat chu sumdong rual khat an lo kala jin chungchang te soin anom zia le hlok zia te an soya keipo in ka jin honi te ka ngai thu a mani ram han mu le chung le khat le chian te mel han mu thar le nom zia te ka ngai thu a jin chu a han te vel chu ka chak le ta a atopa zong ka tak sa chunga min tur tu awang chuan jin chua le chu ka titlu ta nge a sumdon na bung roman to tak tak telein ramdanga kal tur chuan ka inbuat saya ka bung ruwa te chu tel felin bagda ta chang chuan basora ka pan le ta a chuta chuan longlian pui mai jin chuak tura in peisa ka hmu a sumdong le miza om tak tak an chuang tewa bung ruwa po tam tak aphura chulunga chuang ka chuang ve ta a basora chu kan chua san ta a chutia ka bung ruwa te nena basora kan chua san nu chuan mun sang sanga kan kala khopui sang sang kan thlo a kan lein kan shala kan hlok na te po apung zela mi mak tak tak omna te po kan hmu a kan jin chu kan tluangin van nei na in min du sak hle maya ni khatero chu chutia kan kal lai chuan kan long ho tu pa chu ring takin a awa long chhuata chuan a diar khim te apaya mel in siam chhia in a khabe multe apot chila alungai le mang anglutuk chu om ngai na shemang lovin a khosa a ka in le lo ka kal san tur le ka fa te fasha a an om mai tur chu awapoi tak em ate vong vonga chuta chuan sumdong le long na thok ho zong zong chu local khomin a hne na chuan kapu enge thil om ziani ta an ron tia an hoi hai hle maya ani chuan chiante u kan kal konga diklova ka kong shiat lama kal lovin achin ka shiat lo tuifin riata kan kalani pathian in min chan chuak ani ngot lo chuan kan thi fai vek don ani hi chu wangin he thil mang an thlak tak laka taka min chan chhuwa theinan tong tai mai ro u enzinga mi fel tu tong tai na emo hi chhana omin chan chhuwa kan ni mial ma na atita a kan din mun lung chia thlak tak atanga in chan chhuwa dan chu a omlo moti in longula alona a hoivel ruaya ma se chu ti lai la chuan thli a lo tho chiama longpuan zar te chu a chem chhia a longpo chu a in hera a khothlir na te chu anem tliaka tlang lian pui lama a chem kalta a longho tu pa chu longula tang chuan a lo chuka kan chan to ka khwa rel chu pumpel ngai na po a om hek lo hele boral na konga kan kalta a kan zinga tu ma hi him tur kan om love atia keini chu kan tapa kanin thla in kanin mang tha a damle in rin na reng kan nei to lo chutia kan buai em lai chuan long chuan tlang panga suwa a ke chhezota a long chunga thil omte chu tuipuya apil zowa sumdong then khat chu an tla hluma a then chu wawkam lama anin hai chuaka tlanga chuan an lona keipo a in hai chuak zinga chuan ka tel veya wawkam ka va thlen chuan thliarkar lian taka kan lowin hamkai ti ka hmuwa chu thliarkar mor lama chuan long ke le long chhia tam tak a oma chung longa chuang te chu tuya an tla hlum ni nge turani long chetam zia han mu chuan makti tham zetani ti chuan thliarkara chuan ka kal vela mun pakhat luite tui fim tak mai luan her na hi ka va thlenga chu tui chu tlang hnuaya alwang lut daya longa chuang dangte chu thliarkar chung ril lama chuan an wak dara kong sang an zo hluma an thil hmu le hausakna an tonte chu makan ti em a keyero chuan luite tui ka soikha ka ena lui chhuata chuan lung hlusen mi tam tak le tui kep lung thadeu deuh tam tak ka hmu a lungman tam che sang po luite chhuata chuan ka hmu a atle thian atle sep maya
chu thliar kara chuan thingrim tui chi hrang hrang Chinese thingrim tui te Comorin thingrim tui te ka hmu a lui kama chuan halrim tui chi te po thalhrit ang maiin aluanin aluanga nisa in a hem tui hloma chung thilrim tui luang vel chu lui tui thu taka cheng chi sanghalian pui pui chuan an ron ei china ma se an puma thova an thil ei chu akhalin tui chunga an ron chhak chuak le a chutia an chhak chhuwa hnuwa chuan arung te adang lamin atam zong te po alo dang lam to a chutia tui chunga lang chu tui phone in vaw ka ma len chhuaka chu khwalzin le sumdong in an hmu chuan an chhar khoma an hral le thina sanga in a ei velo thilrim tui ero thung chu aluan na konga aluanga vaw ka ma chuan akhanga ni in a em tuya arim chuan luirom zong zong chu achi a arim tui em a ni ina chhun lo vele akhang le mai thin boka ma se tu man chu thilrim tui lo chuan nar chu an thleng phalo a chan po thliar kar hwal tu chu kham oi tak tak ani a chuta chuan lon thei an om lo ani thliar kar chu kan fangzela a hausak zia le kan thil hmu te chu mak kan tia kan din mun ero chaw kan ti hle thunga longche lo om masa tang chuan ei tur tlem kan hmu theya rin takin ni khata voi khatemo ni a voi khatemo chau kan eya kan ei zo thuaya ril tama kan thi mai kan hlawani kan ei chia da wang le kan rim tong e ma wang chuan ka thian te chu pakhat khatin an thi phewa atopa chuan tlem te chau kan dam ta a thia piang chu kan bol faya tui phone in thuam hno emo aron len chhuwa puanin kan tuama reilo te a chuan ka thian te po chu an thi zowa keima chawin ka oma ei tur la ka nei tlem to ema in lama ka hniang hnar ve thin veinen chuan tla chamin ka om ti tamaya ka chapa ka thian te ai khan lo thim sa ila thatur le min bualin min phum don si a tuna zong min bual fai tu tur le min phum tu tur tu ma an om to lo katia ka thian te zinga ka phum hun ber ka phum zo chuan thliar kara chuan keima chawin ka oma ka thowa ka thlan tur chu waw kama chuan thuk takin kalaya karil ru in ka thidon ti ka hriata ka lo chak lo huna thlana hian ka muanga ka thianga ti chuan thli in vaivut a chem len huna ka thlan chu ama inaron in vur ve mayang chu ka tia kan ram ka lo chhuwa san ta kher chu keima le keima ka in thiam lova ka zin ta kher chu ka in chhir em maya tun ma kha le chena khan tum nga zet ka lo chuak to kha ani a khati khop khan ka tuarna sa a ka zin chu apiang in ama ain ka torna anasa zia le ngal si tuna he ati ngai na hri hau lovin ka oma ka in chirin ban apel tak mewa poisa la in kori engma atu thei to lo tuna te chuan poisa chu kamamo ai tam ka nia manna tura lo ani atopa chong karil ru in heluite hian nar anei ang bokin luan chhuana anei nge yang khoi hmuna emo mishing chen na hmuna alwang chuak mai theiani chu wangin long ka tukanga ka thuanga luitui hi ka inlen tir ngut mayanga ka chhuwa theile ka chuak thei ka thile hetia thingut ai hi chon azia zo kang ka tia ti chuan Chinese thingrim tui le Comorin thingrim tui te chu ka lakhoma longchhia atanga ka lak hrui zenin ka phuar khoma chuba ka longchhia atang bok chuan thing phel kala a ka thingrim tui chunga chuan ka ton beta luikwang aya te deuh hlek pum angreng ka siama pereka kil khom ang maya ngetin ka phuar khoma chuta bungroman to pui pui le lunglu te tuikep lungle rim tui thachi te chu ka puma chuan ka da a eitur la ang le hnim hna te po ka in chopa chutiang thil ka ti zo nu chuan ka pum sir ton tona chuan longkar fung angreng hi thing ka wa ve ve a ka chuan na pum chu luite a chuan akal ta zela ka chantur chu eng tak niang moti in ka ngai to aneu newa nakina chuan tlang hnuai mu theilova tuilu na kha kalau thlenga thim thama chuan ka inkar ve ta lo maya ka pum chuan lei hnuai tui konga chuan asir ton akhaka chunglama kalu in atong boka kirle po du ilati ngai na renga om to lo ka in chhir em a karil ru in he tui kong hi hei aya ate zwal vai chuan pum hi akal thei lawanga ka kirle thei to box si lawanga helaya hian ka thimai don ti na ani ka ti a tui kong chu azim tak ema wangin ka pum chunga chuan ka bok khopa kamang angle hlau thong lu tuk chuan a thim nge war po ka sengam to lo chutia ka kalzel lai chuan
tuikong chu alo zawin alo ngil ve ta deuh hleka keila thim thama chu titaka thlaphang kani awang chuan ka chaw hle ani ang chu ka pum chunga chong ka lo mu hil ta daya kan harle chuan chunglam chu alo veng huai to a luite tuipo chu alo lian viau to a ka pum po chu thliarkar pakhata alo dinga Indian le Abyssinian tam tak an lo oma ka lo harta ni ti an mu ve le chuan midum ho chuan min ron hnaya an tongin min bia a ma se ke chuan an soi ka she theilowa kamu mangi moka ti rum ruma chuti chungpu in him le dama ka om shim shim chu ka lom hleya an thu soi ka she thiam lo ti an han mu chuan an zinga pakhat chu alo pen chuaka arab tong hian unau pa thlamuang takin omro tunge ini a heta hian enge iti le engtin nge he luya hian ilo oma solai tlang pia son engram nge om solaya tanga local reng sokan la mungai lo sin atia kai chuan ichunga malsom na le thlamuan na omro se tutinge inni a hei hi engram nge ti in ka zota ani chuan unau pa keini chu na thokmi leilet tu kan nia kan leilet le kan thil phun na muna tuipe turin kan lo kala puma imu kha kan ron mu a kan lo man beta I har hun huna ilo har theinan kan lo ngai chang che ani engtin nge he huna hian ilo kal antia ke chuan kapu enge mo ka soidon chuan eitur min han pe phot ta che ka tram chhol ani ber maya ka in eipor nuwa idu du min zot don nia katia ti chuan rang takin cho min ron la ka du tokin ke eya kalo harin ka hlauna te abozowa mithar ang mai kalo ni le ta a chumi zo chuan chungnung bera min khongai na awang chuan lom thu ka soya anni hena chuan ka chanchin chu abula tanga atop thlengin ka shil taboka Shahraza te chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati to pa azan li a chuan Shahraza te chuan soizom le in ola ro pui ka sha dan chuan senba te chuan a thon thu soi chu a soi chhun zom zela India mi tele Abyssinia mi te zinga enge mo chen ka om nu chuan anni chuan engpo ni se kanlal pan hena kalin ama hi shwai ila a chanchin hi abeng shia ta soi ve te se antia ti chuan kapum le a chhunga ro hlu le bung rodang te nen chuan anlal pa hena min shwaya anlal pa chu sarandip lal ania thil omdan an han shila lalpa chuan ka chanchin min zota ke chuan ka chanchin chu abul tanga atop thlengin ka shila ani chuan dama ka chuak le thei chu makati in na satakin min lom puya chumi zo chuan ka pu ma tang chuan lunglu le rim tuite le thil dang te la in lalpa hena chuan ka peya ani po in lom takin alal ina chuan min chen tira lalpa ina cheng kani awang chuan thliarkara omdang te po chuan min za em ema sarandip thliarkar chu hun in chen lai taka ania chuna le zana darkar som pahni chia a ve a seizong chu melz ni le somnga ania awanglam chu melza le somnga ani thunga tlang lian pui le ruam thuk tak a omboka chu tlang chu ni thum kala hla atang po in mu thei hian ato lua maya tlanga chuan lunglu le thil hlu tam tak a oma thing hlu tak tak po tam tak a omboka alei chunglang chu lunglu chikhat an lak na lung hian a khu a arwam monga chuan tuike plung le lunglu chi sang a oma chu tlanga chuan kalona thil mak tak tak mai te chu ka thira lalpa hena chuan ka kir le ta a lalpa hena ka kir le nu chuan sumdong le zinmi te an lo kala kanram chanchin le lalpa Harun al Rashid chanchin te aro rel dan te minzota ke chuan a ming than na chan te ka shel ve boka anram ti dan le nun phung te ka zota men shila wangin lom om ka ti hleya ni khachu lalpa chuan kan ram nun phung le kan in obdan te min zota ke chuan Baghdad khopuya lalin ro rel dan le athunei dan te ka shila lalpa chuan ka thosoi ngai noma ti hleya lalpa ro rel dan chu afingin ati dan chu a tha ni chu I han soya tha ka ti zong takani a hnena thilpek hlan ka du a min ken sakang che atia ke chuan ole I thilpek chu ka ken sakang che a ama ngaina tu tak tak le a thian ini thu karon shilange ka ti a lalpa thazar hnuaya chuan rei tak chung ka oma ni khat chu lal ina ka thut lai chuan sumdong rual khatin basora tlo an tum thu te ka sheta a karel ru in heng ho zinga hian tel ve nge ila a tha ang ka tia muang chang lovin ka thova
lalpa kut fopin sumdong ho roala ho a ka chung te le kan ram mu ka chak zia te chu ka shila ani chuan idu angin I om theialom ma se la om ri du ni la chuan kan lom khopang kan zinga I om hian nuam kan ti hle ani ati a ke chuan lalpa min du sakna awangin kalom em a ka chunga I thatna zoza ya wang hian kalom ani ma se ka then le rual le ka chung te le kan ram hu ka chak to mani ka ti a ka thu soya sha chuan zin tur sumdong ho chu akova min lo ngai venturin atia ka kalman le ka sen so tur dang te po min pe boka chumin nu chuan asumbo ma tangin sum tam tak min pe a lalpa Harun al Rashid ne na pek tur thil hlu tak tak min ken tir boka chuba ka chuan le khathun char sa thlap min pe a ka hne na chuan hele kha hi kengla rin omna ho tu pa hne na chuan pela ka chibai buk na po min han hlan sakang che atia ke chuan ole ka tia le khathon chu le khatuidum polin hetiang hian a inzia ka al hin lal chuan chibai abu ka che chibai buk tu chelal hne na chuan lunghlu te chu atlarin a intlara sai te po sang khat lai nei bok hei thil pek chete karon thon che a khongai takin lo pomang che nang chu kan tan chuan u nawi ni a thian thatak ini boka kan thin lungin angai na em che a chu wangin khongai takin hele kha hi ron changang che he thil pek hian I ro puina atar lang zo lova ma se khongai takin min lo pom sakang che te in a thil pek chu lunghlu thami a siam no moi khap khata sang a chung lam tui kep lung chi tha a thuam le saidal tu rul pui vun tangka ni om tak bial kela wal chuak bia ya siam khum achunga mu reng dam lo thei reng lo na te India thingrim tui buk noi khat zet te le chhia hlo nula thachuak lim angmaya mel tha te ania chungthil te nen chuan thliar kar chu ka chhuah santa a tluang takin kan kala basora kan lo thlenga chuta chuan ka thuam hnu te tel felin ni rei lo te ka chama chumi zo chuan Baghdad khopui remna le mon na khopuya ka kala lalpa hnen lampanin ama a thil pek ka ken te chu ka phara lalpa chuan khoya tanga local nge ka ni men zota ke chuan rin omna ho tu pa khoi khopuya tanga local nge ka ni a khoi nge akal kong ka she hau lo mai ka tia ani chuan sinbat helalin athil zia hi adikem atia ke chuan chibai buk pa in kalalpa azia bak thil tam tak hi arama chuan ka hmu ani alal thuama a in thuama akal chhuah chuan sailian pui chunga lal thut thlenga da a leya tang chuan tong som pakhat zeta sang ani chumi chunga thu chuan a upaten anzuya ading le veya atlarin an kalchin ama a rangka chak feikenga kala anunga rangka chak tiang alubok lungluk khap khata sang siam acha zong zung pui bok keng akala sakor chunga achuan chuan sakor chungchuang sang khatin anzuya chung sakor chungchuang te sakor chumai mu puan le puan man tam rangka chaka cheivek ania ama a chuan tlang avin hei helal za omle thunei na sang tak nei ani ti ina puang zel bok ama fakna thu asoi dang te chu ka she to lova atop lama chuan helal hian lal lukhum solomona emo India lal ro pui maharaja emo po in anei lo anei ti ina soya chuta angoya anung lam a om chuan oring takin athidon ka ti chu atia pakhat zok chuan thive theilo chu choi moin omro se atile a aro rel thiam le afin ema wangin akhopuya chuan dan shemi po an omvelova akhwale tuite po in thutak le dot chu an thliar sang thei vekani katia lalpa chuan chulal chu avaro puite lul em ale kha han chiar hian aro puizia alanga athil ti thei zia chu imit nge ya I hmu dan I soya tang chuan alangani pathian chuan finna le rem shiat na in athua mani chule atia rin omna ho tu pa hne na chuan ka zin hun ber tuma ka thil ton zong chu ka shil veka ani chuan makati hleya chanchin ziak mi te chu engkim chin chia midang te chiar ve theya da turin ashela chumi zo chuan do sakna na satak min hlana ke chu ka in lam panin ka ho a ka then le rwal te an lo kala thil pek che sang ka sema hlim takin kan om zuita a ka torna le thorim na te chu ka thei ngel zota ani unaute u chutiang chu ani ka zin voi rokna chanchin chu naktu ka zin voi sari na ka zin hun ber tum chanchin chu ka shilang chewa amalama ka zin voi roka ka thil ton te ai khan alamak zokania atia te chuan zanre abwa saitira
thuamphur Sinbad chu dinner za apea an hodar ta hloma Shahrazad chuan coffee chat a hmua a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan Shahrazad chuan soizom le in olal ro pui ka hria dan chuan tuipuya zinmi Sinbadan azin voi rokna chanchina soizo a an hodar hnu chuan thuamphur Sinbad chu a ina a hoa amua atuk zinga chuan thovin a hmingpui in lam chu apana midangte an lo thlen kim hnu chuan Sinbad chuan azin voi sarina chanchin chu a soile ta a Sinbad azin voi sarina Chiante u ka zin voi rukna atanga ka lo kir le chu nasa takin sumle pa ya ka hlo ka limle lom takin ka oma nuam tin ka chena chhun zanin nuam tolin ka oma chutiang chuan enge mo chen kan omle a ma se atopa chuan ramdang han mu a tui puya hanjin chhuale ka chakna chuan min tur le ta a karel ru ka siam fela ka thuam hno ka tel fela sumdon na bungrua te ka buat saya Baghdad khopuya tengin Basora kan panta a Basora a chuan tuipuya zin chuak mai turlong alo omsa a sumdong po enge mozat an lo omboka longa chuan ka chuang veya a chuang ve dang tenen po chuan kanin koma tluang takin kan kala Madinat al-Sin khopui kan lo thlengta a chuta chenga kan kal le hnu chuan hlim taka kan om that hle lain thlipui le ro pui alo thoka kan bung ruate chu ro pui chuan aron chuta buan maya kan bung ruate chu anan chiat zo hlavin kan korfol le thelret puan kan mu angin kan khu a keini chu kan tong tai tangat ngata longho tu pa chuan a puan vena soi chinga a kong shen a sheng mara longula alona dingle ve thirin khwa a chuana a kho chuan zo lo chuk le chuan longa chuang tele na thok tu te chu a ena a in siam chhia a khabe mulla pot ta chiam maya a hnena ho tupa enge thil omziani ta kan tia ani chuan kan din mun lung chiat thak takata hi chungdung bera chuan min chan chhuat theinan ti dan zong ula in thian te khamang tharo u thli hian khovel tuipui mun du omlo lai bera min len lut ta ani hi atia te chuan longula tang chuan lo chukin a thing rema honga puana siam ibdum pol a phora chumi chunga tang chuan mei wap ni om tak thil dip hi abun chhuaka chu thleng tuya lei non chip chepa ada a reilo te nga hnu chuan a hnima tlem te aliaka chuta thingrema tang chuan le khabute takte ala chuak le a chu a chiara tap chungin longa chuang te u hele khabua hian thil mak tak maya inzia ka heta a inzia dan chuan he hmuna local hi chu tlan chhuana dang ommi alovin an thizel don ani helai tui finriat hi lal thlan mual tui pui ti inan vo a kanlal solomona davida fa pathan po a omani chuta chuan rul lian el khen mai lo om tak mai a oma helai biala long local a om phot chuan tui finriat atang hian sangalian pui mai alo chuaka longle achunga thil omte chu along chopin adol thin atia long ho tu pa in chu thu an soi chuan mak kan ti khopa a soi zo man chau ti chuan long chu tui chunga akang lopa atla le a chumi zo chuan ring taka che thom kan han sia a khopui rina satak ang mai hi ania kan hlau em a kan thi dang ani ber mai chuta sangalian em mai tlang chen nguta sang hi alo kala keini la hlavin kan khur zoi zoya kan tap chiama thingei tura kanin ngaya alenzia em chu mak kan tia chuti lai mek chuan sangadang chumi aya lian zok chu alo thok chuak le a taple room chungin kanin thla tona ma se chuti lai chuan ama mi te pahni aya lian zok sangadang alo kal le a chuta zet zong engma po kan ngai to thei to lova laule thabarin kan buai chezo vek to ani ber mai chung sangha pathum te chuan kan long chu an hela alo thleng nung ber chuan kan long dol tum chuan aka ang huwa maya aka tela chu tuipui kongka ai chuan azawa a shok te chu lui ruam ang maya korui mai ani a chutia mang anga kan au chu lai chuan thok le khata thlina zet mai alo thok thuta kan long chu avor dora tuipui laya leilung ron chor chuaka a in ngat dota ake chezo ta veka achunga thil om zong zong po tui finriata abozova thingphel te chu adar zo ta veka chulai mun la chu sangalian ho veiwa na lai ani boxi ke chuang ka thuam hno ka hlip thuaya long thingphel pakhat omna lampan chuan tui ka hlewa government phak china chuan sakur chung chuanin ka chuang ta a
tuipuya chuan thli le tui phone in min vora achang le min han vor kanga katla thale a karel tram si tui halbok nen kamanga ang em maya ka indema karel ru in sinbat nang tuipuya zin mi tuipuya zin chua hi iban san theilawani hi chuwanga hre omna le lungai na tuar chu ini e kazin to lawang iti ve po in izin chuak le tho zelani kha iton ang hi chu tuar mai te I photo klekani katia tun ma a ka omdan te ngai to kirin kalonom sak zia le ka hlim thin zia te ka ngai to a chutiang reng chuan ni hni chhung ko oma atopa chuan thliar kar lian tak pakhat thing tam tak le luite tui tam tak omna a ka kai ta a thliar kara theira te chu ein lui tui te chu ka ina kalo chakin ka ngai to ana te po alo film le ta a thliar kar chu kan fangvela ale lama chuan lui tui pa ngai chak taka luang hi ka va mu a pum siam le zai karela karil ru in pum dang chu siam le angai ani hem huna tang hiang ka chuak thei mai theia ka thei tak hlau chuan engkim ti thei ma a chia chamin zin le to hau lo turin ka intia manga ka chua thei lo chuan thlamuangin ka thianga hana le rim tong na khovel hi ka chua san don ani ka ti a ti chuan ka thova thing ka lakhoma shui chatin chung chuan ka tona pum ka siam le ta a kadam kho chua thei hlau chuan pathian khonga ina ani mai te chung zelin puma chuan ka chuang kaya tui chu ka inlen tira thliar kar ka chua san nu chuan ni thum zet ka thanga puma ka chuan chung chuan engma ka eilowa tui ero chu ka in thina atopa chuan ar pul tur ang mai hian ka nguin ka chaw to a ni thum nuwa chuan ka lui zo lai chu tlang sang tak hnuaya aluta ama a kaloton to thila wangin chu tlang hnuaya lui luanga hanlu chu ka she hle maya ma se tui chakna chuan min hruaya tlang hnuai puk ni om taka chuan min len luta kamang ang hle maya ma se rei lo te a pum chu kho enga a chuak le ta thuaya kapma a chuan lui ruam zau tak alo in phara tuite chu a in vo chok ol ngwata puma tanga tlak mai hlau chuan ka in vuan tanga chuti lai chuan tui phone chuan ding le veya min vor seka engemaw chen chutia ka omhnu chuan khopui lian tak kianga pum chu akala chu khopui chunga chuan mishing po an tam hle khopuya mi ten puma ka chuang an han mu chuan kaman turin shrizen an ron vora ma se chu mi lo man na khop tha shrui po ka nei to lo chu mi hnu chuan ka pum khu tur chuan len an ron vor le a waw ka ma min hnuk chhuaka keila chu mi thi ang main ka let dera reilo te a chuan mi pui zinga tang chuan putar kum tam to tak mai za om mel tak hi alo kala thuam hno tha tak min ron pe a chung chuan ka saruak te chu ka in khu a ani chuan hamam in bolna a min shruaya thei tuite min intirin rim tuite min hnoya ka in bol zo chuan a in lama min shruaya a chung te chuan min buai pui hle maya nuam takin min thutira chote por takin min eitir hnu chuan min chan chu awangin chungnung ber pathian hena lom thu ka soya chuta achia hlo te chuan tuilum min ron chopa ka kutte ka sila achia hlo nula te chuan mai mo shruk puan min ron pe boka chung chuan ka in shuhula putar chuan a ina chuan ka chen na turpindan abwa saya achia hlo nula te chu min ngai vina kama mo te min ti sak turin a shil boka thattakin achia hlo te chuan ka rongan bola anjinga chuan ni thum chung ka oma karil ruha na le thlabar na te zong are thlengin ka oma ani lini chuan min thleng tu putar chu alo kala ka fapa ilo omve awangin kan hlimin kan lom hle mai him taka I om chu ala chu fakin omro se tite luipui kama le dor puya te kalin bungrua te ishalang miang ka chia hlo te hnena ithil zor tur che khom turin ka shila luipui kama anda khom ani om chu atia ke chuang karil ru in engti ziange ni tamai eng bungruange ka nei ka tia chuta ani chuan ka fapa hlauthong du su tu pu in I bungrua chu an ron don che chuan ilung oina tokin ishalanga idu angani lo ero chuan I bungrua chu ka chek ina ida vele mayanga idu hun ishal maidon nia atia karil ru in ati ang hian ti mai ro ka intia anhena chuan kapu ithu ang chu ni ro se ithu chu ka oi zelange ka tia ti chuan dor puya min shruaya chuta chuan ka chuan na pum thingkha an lo thiat dara azwar tu chu a awlo lava sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa
azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan senba te chuan athu soi chu achun zom zela dorpuya chuan ka chuan na pum thing kha an lo thiat dara azwar tu chu a awlo lova anin lan chho zela atopa chuan dinner sang khatlai an thleng chhota a min mi khwal tu chuan ka fapa tun ang hun harsa a chuan hetiang hi aman ani e isralang nge ka chek ina kan da ri don atia ke chuan kapu nangma thu thu alom idu angin tiro katia ani chuan ka fapa an ngam na aya rang ka chak tang ka za a to hian ka hena ishal phalem atia ke chuan phale katia ti chuan a chhia hlo te chu a chek in lama thing thiar tur chuan atia ani chuan a in lama min shwaya poisa chu a chiar fela ipa khungin a ina chuan mun birulai a thlang chhuaka chu chu ta lai in a in kala chu ta chuan poisa chu da in a cha bi min peta a chu ta changani enge muzat nuwa chuan putar chuan ka fapa i hena eng thil le morot ka du a ka ngen na chahi min ti hlotlin ka ring ani ati a ke chuan enge ni ta ka tia ani chuan katar to hleya fapa ka nei lova ma se fanu no pangle mel thatak mai sumle pai nga tak ka neya ani nen chuan in nei ta ula herama hian chengin ka nei zong zong chunga thunei tu a tangla katar to sia ka ai o tu a omta che ka ti ani ati a ke chu ka zaka kangoi ringa ama vek chuan ka fapa he kangin na chehi minti hlotlin sakang che I thatna tura ka ngai ve thawani ka thu I zom chuan ka fanu chu inei ngalanga ka fapa ang ini mayanga ka kuta zong zong chu inena alo lu tang sumdo nga jin kwala in ramlama kalidu po in idu angini tianga engma ina dal lowang chia ibung ruana na chu I thu thu ani mai atia ke chuan kapu katan pa ang mai niya ke chumi khwal har satna tam tak pal tang to kania ka ngai to na te po afim lova chuwangin idu angle tha iti ang chuan ti mai ro katia chuta zong achia hlo te atira dan shemi tele thushe tu te akova afanu chu min nei tira in nei roi ro pui tak achia afanu ne na kan han omdun chuan mel thatak le du om tak pian nal si thuam hnoman to tak in bel in cheina le thlero tam tak nei rangka chakte tangkarwa te le lunglu te a in thuam poisa khur tluk tho tha nga man to ani ti ka sia a ani nen chuan hlim le lom takin kan oma apa chu engkim ti theya chuan a thlazar hnuaya ala a kan phuma anei sumle chhia hlo te zong zong chu kata alo ni ta a chu ba ka ama chu sumdong ho tu ani awangin a hmuna sumdong dangte chuan min da a leile shal reng reng a phalna vekati alo ni a chu khwa a kan chen ta ka chuan an ti dan le om dan te chu ka sheve ta zela thathar ti ra hian an mela danglam veka sava mel pu in thla an neya van chung sang taka an thlok chho vek thina khopuya chuan meichhia le naupang chau an om thina lo nia karil ru chuan thla lo thar huna chuan an zinga pakhat hi an kalna lama min thlo pui turin ka di lang ka ti a ti chuan a huna lo thlen chuan an pian phung alo dang lama mi pakhat ne na chuan vakalin irwalin min shwai vela midang terwal hiang ka thlo kanga kalokir le don nia ka ti a ani chuan nilove alo tia ma se ka ngen lui tlata kangen lui tlata wangin arem ti veta a ti chuan ka chung te le ka chhia hlo te le thian te po shil ho lovin ka kalvea chupa chuan atnunga min phura van chung sang taka min thlo puya kan han thlok sang khopa van tir ko hovin pathian an fakri te po kan she hiala kamakti chuan ala chu fakinom ro se aro puina chu fam kim zwal zel ro se katia chu thu chu ka soi zo man chau ti chuan wana tang chuan mei alo chhuaka mi te chu aron kang rala an tlan chhia a an chhia min lo a thinrim takin tlang sang taka min hnu chhia min kal san ta daya chutia ka omla chuan ka thil ti chu ka in chhir ema chiat na pakhata tengin ka him chawa adanga ka tlulut zelani hi ka ti a khoilam nge pan tur po shelovin ka oma chuti lai chuan tlangwal pani mel thatak mai rang ka chak sen mi a siam tiang hol an lo kala anni chu chi bai ka buka anni po in ka chi bai bu na chu min chang le ta an hena chuan tutingi inni a khoya umnge inni le ka ti a anni chuan hetlanga cheng hi kan ni e anti a antiang rang ka chak sena siam chu min pe a min kalsan le ta a ti chuan tlangwal pani te chanchin le an chung chang te chu ka ngai to a tlang chi pa chuan
ka kal zela chuti lai chuan tlang hnuai atang chuan rul a lo kala rul chuan aka a mi pakhat akong thleng zet adol thato a ami dol chuan min chan chuak tu chu pathianin har satna tin reng lakata a chan chuak ang atia ti chuan rul chu ka pana rangka chak tiang chuan alua ka vua a aka a ami hring muam chu a chhak chuak ta a kan vole a in hera atlan cheta a kami chan chuak chu ka hne na alo kala sulai rul lakata min chan chu awang khan ka kalsan lowang chia hetlanga hian in hnung zui tuwa ka omange atia ke chuan alom ome kaloti a ti chuan tlanga chuan kan kalta zela mi kan va hmu a chung mi te zinga chuan min thlo puya min thlau thatu po kha ka va hmule a hnena chuan kalin ngaidam ka vadila chian pa chian le chian chu khatianga inti tur kha anilawa sin ka vatia ani chuan khatia ka hnunga chuang chunga pathian i choimoi khan min ti chevek thela lom atia ke chuan min ngaidam ro thil omzia ka lo shelawani ma se min thlo puile la engma ka soito lowang ka ti a ti chuan min thlo puile chu arim tia ma se pathian choimoi na thu kam khat ma chak chuak to lo turin min intiam tira karang ka chak tiang chu rul laka ka chan chuan nena chuan ka peya ka kalsanta a ka chian pa chuan a hnunga min omtirin min thlo puile a khopui lampanin kan thlok zela ka ina min ngata kanupui chuan chibai min buka lim takin ka kirle chu min lom puya ka hnena chuan songmi te bula son kal to sula akompo kom su ramhuai te hi an unau ti an nia ala an be velova aming lampo an du heklo atia ke chuan ani ipa kha engtini an zinga hiana kho sakti in ka zota ani chuan ka pa pu in akom ngai lova anti angpu in atingai heklo ka pa thita boka engkim mai hi shalvek ila inram lama kalila atha ang he khopuya chen hi kanule pa omlo nu zongin nuam po ka titalove atia ti chuan bungrua zong zong chu kan shalveka basora lampana zintur kan zonga chutia ka zon lai chuan khopuya mi then khat chu zin chwa tumin anin buat seya ma se chuan na tur long an mu zo lova chu wangin long tuk na tur thing an leya an tuk hi ka sha a long chu akal man zong zong ka tum veka ka nupui le ka bungro ken thei ang chu shwain longa chuan kan chuanga thlerka sang kan thloa atopa chuan him takin basora kan thlengta a basora a chuan ding khomwang lovin longdang ka ho a ka bungrua te chu kan thiar lut veka bagdad khopui kan pana him takin kan thlenga ka chung te le kan chen le rual te nen hlim takin kanin hmu a ka bungrua te po chek ina kan da fila ka jin voi sarina a hian ka thang bo chung chu kumsom hi le pasari ania ka chung te chuan dama ka kirle reng an ring to lova damin ka kirle ta ani ti an han sha chuan an lom ema ka chunga thil thleng te kan soi chuan mak an ti hleya chumi hnu chuan chungnung ber hna ka intiama tuipuya emo khomwala emo ka jin to reng lowang ka ti a hlim taka karam le ka chung te hnen ka thleng le thei chu pathian hna lom thu ka soyani ti in asoya chuta chu wangin nang sin ba ta khomwala ejong thin voina ka din muna ka din ma hian eng ang har satna le shi om nange ka tor ngai to ro ati a khomwala ejong sin ba da chuan ka thiam lo na a min ngai da mang che atia chuta chang chuan hlim le lom takin anin thian ta zela sin ba da zin voi sari na soidan dang ka unaw le thian te u ka zin voi rukna atanga ka lo ho chuan ka chunga thil thleng hi atok ta ti in hlim le lom takin ka oma ni khat chu ina ka omlai chuan kongkhar an ron ki ka chhia lo hi alo luta lalpa in a hnena kal turina du che aron tia lal hnena chuan ka kala chibai ka vabuka ka hnena chuan sinbat thil min ti sak turin ka du che a iti theyangim ti in min zota akut fo pin a hnena chuan lalpa hian a chhia hlo ti tur engi a hriat saktak le ka tia ani chuan sarandip lal hnena kalla kan lekha le kan thil pek hi va peng che ani pu in lekha le thil pek min ron thon kha atia chu thu kan hriat chuan ka khura a hnena chuan kalalpa zinwa hi kan ning to a tuipuya zin ti te zinwa hanti ri te ka hriat hian ka chunga thil rap thlak lo thleng zo zai kha ka ngai to a ka fu ke hi a khurin a khur thin ani bagdad khopui chwa san to lo tura ka intiam ba ka
zinwa chak na reng ka nei talo ve ka tia lalpa hne na chuan ka thil ton zong chu abula tanga atop thlengin ka soya ani chuan ma ka ti hle a ka hne na chuan Sinbad chu tiang thil I ton te chu midangin antong ve reng lovang a zinwa I chak lo po chu a om khop mai ma se tun tum zong ke ma nia wangin han chuak le te po ta che kan thil pek te ikenganga Sarandip lal hnen chu vatlengang che pathian zara ilo kir le thuayanga helal ro pui tak mai laka kan batte po kan tlak ve ang chu ati tatlata athu pek chu hnial ngai na a om lo wangin ka o ve tamaya thu pek tur le kha le poisa te min pe a ka chwa santa a Baghdad atangin Gulfa ka kala chuta tang chuan sumdong dang te nen kan chuak le ta a ni tam tak le zan tam tak kan kal hnu in Sarandip thliar kar kan vathlenga kan thlen ve le chuan le kha le thil pek chu kengin lalma a chuan ka dinga lalin min han mu chuan Sinbad kan lo lo ma che mu le che hi kan chak te asin pathian zara email du tak kan mu le ta zunia atia akutin min kaya akianga min thuttira thian hlui ang main min cheibola chumi zo chon hoi hom tak hian ka hne na enge I local chanle atia ke chuan chibai kabuka ahne na chuan kalalpa kapu lalpa Harun al Rashid hne na changin thilpek karon kengani ti in thilpek le kha chu ka hlana an chiar chuan a lom hle a ka thilpek ken zinga chuan sakurpa rangka chak tangka singkhat man azin po rangka chak le lunglua cheite le khabu te thuam hno te le puan thachi chi sang za zet mai Swiss te kufa le Alexandria atanga laklo te atela Greek ho chuat pha puan phok le mai mokai lo atanga siam ser zabuk lai mai te atel buka thilwang tak mai dar thlang no ni se achunga sakei bak nei ma a mishing chingchi in sakei bak nei lu taka atin lai lem chuang te atela Davida fapa Solomona chosem na thleng te po atel buka lekha a chuan lal al Rashid chuan chibaya bu ka che ile kha kan lo muwa kan lom hle mai mi fingte lom zong thil le thil pek hlu thian te hne na pek dan ti bu ka ron thon che a lal nei tlak tur thil then khat kan ron thon bu ka che ti a chuanga lal pa chuan min lomin min du saka min choi moina sa hle maya inge mo chen ka cham hnu chuan hole ka du a ka dila ma se na sataka ka ngen hnuwa chak min phal sak hnu chuan sumdong dang tenen engma lungkham dang nei lovin kan chuak ta a kan zin chu kan kal zela thliar kar tam tak kan tloa kan ho kong chan ve zet kan thleng to ti chuan kan long chu longleng tam takin an ron huala thal le thalngul keng ram huai ni om tak ngun nam le chemte ne na in thuam an ni hloma min ron beya chan lo kho dewa piang chu an ti hlum zela kan long chu an thu hnuaya da in thliar kar pakhata min kalpuya mantlom te in min shal ta zel maya ke chu mi hausa tak mai pakhatin min leya a ina min shruain sale in turte thuam hno te min pe in thian ang mai in min en kola ke po chu ka ha da min nuam ka ti ve hle a ni khat chu ka hne na kut them thiam na lame mo thiam thil chidang emo ineyem ti in min zota ke chuan kalalpa sumdong kania sumdon chungchang lo chu engma ka shelo ka tia ani chuan thalikap thiamem ti in min zot le a ke chuan chu zong thiame ka ti a thal le thalngul min lei saka ama nen chuan sai chunga chuangin zanrei to tak maya kan chuaka ram hnuai ngodur pui mai thingsang tak omna a hian min shruaya chuta chuan thingkung pakhata chuan min lon tirin thal le angul chu min pe a heta hian lo thula naktuk zinga helai hmuna hian sai an local chuan lo kapla pakhat te chu ikap fu mai theya sin ika thluk chuan local la min ron shil don nia atia min kalsan le ta a ke chu hlaule thlabarin thinga chuan ka thurenga ni te po alo chuak ta hiala sai rual an lokala thingzinga chuan an tla a ke chuan ka thal chuan ka kapa atopa chuan pakhat chu ka kap thuta a tlaya chuan ka thil ti chu ka pu hne na ka thlena ani chu alom khopa min duat hle maya atuk zinga chuan ka sai ka thluk sa chu ala sona chutiang chuan tuk tin sai ka kap thua ka pu ina labo zela ni khat chu thinga ka thut lai chuan be seilo tak main sai rol tam tak mai an lokala an kiu ruaya ka hnuaya chuan lei chu a khur hlok in ka shemai ka lon na thing tong som nga zeta lian chu an ron huala
sai lian bik pakhat chuan kalon na thing chu azung chopin an phi thutop maya ke chu sai rol zinga chuan ni khoshelovin kaleta thing ti tlu buk chuan a hnunga min phura min kalpuya sai dangte chuan min zui boka mun pakhat kan va thlen chuan a hnunga tang chuan min nor thla a thian te nen chuan an kalbo ta a reilo te kan mu ha dama ka hlau zual puya re hnu chuan ka vel chu kan ena sai ru tam tak zinga kalo oma chu mun chu sai in phum na mun ani ka ring tamaya sai padop khan sai ngo tam tak om na min ko mu ni bera ka ngaya ka thowa nileng le zan khwa in ka kala kapu in chu ka va thlenga ka mel danglam na sat zia chu ka pu po in alo mu a him taka ka kir le chu alom hle maya ka hne na chuan min vati lungai khervele I omna thingkianga khan kalo kala thingkha alo tludai mai si a sai rwalin an thatta che a kangaya sin enge thil omdan min han shilte atia ke chuan thil omdan chu ka shil veka ka soizo chuan hlim takin chu mun chu ila shia angem atia ke chuan shia e kapu ka tia ti chuan sai chunga kan chuanga a hmuna chuan kan vakal ta a sai ngo omzat kapu ina mu chuan a hlim hle maya thei to patam kan lak nuwa in lama kan hole ta a chumi nu chuan min du sak le zual ta sawa ka hna chuan ka fapa hlok na tam tak min thlen awangin ala chuan tam takin rul chero se tuna chuan ka chua che sai te hian kong tam takin min ti buaya ma se nangin hei a ngo tam tak omna min ko hmuwa alom hle ani atia ke chuan kapu pathian chuan shem hun mei pui laka ta chan him chero se hei tuna ma ni ram lama ho min phal sak le ta ani hi katia ani chuan ni e ka phal saka che ma se kumtin hian kut pui kan hmang thina chuti huna chuan hun sang sanga tangin sai ngo lei tur hian sumdong an local thina chu hun chu a hnai to hle maya an du angan ti zo hnuwa an ruala I hove theina tur ka ngai to sakang che atia ti chuan hlim takin a hnena chuan ka omzui ta a reivak lova chuan sumdong ho chu asoi angin an lo pung khoma an lein an shala an kirle don chuan ka pu chuan thola zinturin in pe ro le atia longa chuan sai ngo tam tak an hlanga ka pu chuan an zinga tel turin min tia ka kalna man tur te min pek sak veka thil pek min pe che boka long chuan kan chua ka thliar ka sang sang kan tloa tuipui sang sang kan paltlang hnu chuan kan long chu Persian Gulf a chola sumdong ho chuan an bung ruwa chu an shala keipo in ka nei ang te chu shalin hlok na satak ka muwa thil moi le hlu tak tak te in lama mi te tan kaleya chung mai chu nilovin achunga chuan na chi sa kaleya chunen chuan thaler te paltlangin kan ram ka thlenga atopa chuan Baghdad khopui ka thleng le ta a Baghdad khopui ka thlen le chuan lalpa hne ka kala ka chunga thil thleng zong chu ka shila ani chuan ka chanchin chu rangka chak horopa ziak turin atia ka ina ho in ka chung te le ka unau te ka mutabuka chutiang chu ka zin voisari chunga ka thil ton te chu ani atia Shahrazatin Sinba te pahni chanchina soizo chuan alai zon nu dunia zati chuan lai zon nu I thon thu soi chu angai nomin avadu om em angai nom tak meu mai atia ani chuan naktuk zana ka soile tur ngai to chuan heng te chu nep te mole atia lalpa chuan engthon thu mo atia episode le Shahrazadi thon thu dang soi hi kan ngai thlak chhun zom le don nia